Awle, tun tumah chuan French rama Guy George chatual thahna rapthlak tak mai kan ngaithla ho dawn a. Paris ah phei chuan Beast of Bastille tiin hriat lar a ni nghe nghe a. Guy-a hi a hming hmasa ah chuan Guy Rampian tih a ni a. A nu hian pa tel lovin a hring a, kum 1962 October ni sawmah French ram khawchhak lamah a lo piang a. A birth certificate-ah erawh chuan kum 1962 October ni 15 a piang angin a inziak thung a ni. Mahse hei hi a dik lo zawk niin an sawi. A birth certificate-ah hian a pa hming hi ziah lan a ni lo a ni. Guy-a nu hi American sipai zinga mi niin a hming chu George Cartwright a ni a. Neto hnuaia kuk hnathawk thin nen kum ruk zet an khawsak dun hnuah US Military Service a mi ngaihzawng a nei a. Chu pa bulah chuan chen a duh avangin a pasal chu a tlansan leh ta a ni. California lamah an awm chhunzawm ta a. Hetah hian fapa Stephen a nei a, Stephen hi Guy-a ai hian kum thumin a upa zawk a ni. Hemi hnu hian American serviceman lakah fa a pai leh a, Guy-a nu Helen hi French military chhungkua a mi a ni a, a pa hi NCA retire a ni bawk. Helen-i hmun danga a insawn hma zawng kha chuan a fapa hmasa Stephen hi a pa hian a enkawl sak a. Mahse a ni tan chuan a fanu sawn pakhat pawmsak ringawt pawh chu buaina tham a tling tak zet a ni. Chu lovah an khaw te reuh te ah chuan pasal mumal pawh nei loa fa pahnih lai a pawm mai chu sawi a hlawh nasa hle a. Hetih lai hian Guy-a hi kum ruk chauh a upa a la ni bawk. French Social Welfare Service lamin an la ta a, fa a la duh hnenah chuan an dah ta a. Hetah hian a hming tawp Rampian tih chu George tiin an thlak sak ta a ni. Guy-a chu chhungkaw hrang hrang 12 laiin fa atan an la a. Mahse Guy-a hian a mamawh vawi khat mah hmangaihna, ngaihsakna leh an chhungkaw zinga mi tak tak anga enna a dawng ngai lo va ni. Hei hian rapthlak tak tak a chetna leh sual khawih pawh pawi tih lohna amahah a tuh nasa ta em em a. Heng hun lai hian naupang fa atana la thin te hian an fa lak te hi birth certificate tih danglam sak an ching em em a. A chhan chu an fa lak te kha an nihna dik tak an rawn chhui chhuah theih tawh loh nan an ti thin a ni. Mahse tunah chuan human rights pal zutna ah ngaiin heng fa la tu ten an birth certificate an tih danglam sak thin hi an ti tawp tawh a ni. Guy hian kum 32 chhung zet chu a pa chungchang hre lovin a hun a hmang ral a. Fa atana la tu te zinga mi Catholic kohhrana nu pakhat nen erawh an inlai chinna a tha ang reng viau a. He nu hian fahrah 12 lai fa atan lain a enkawl a. Hei mai bakah hian ama fa tak tak pasarih lai a enkawl tel bawk a ni. He nu enkawlna hnuaiah hian a tleirawl hma deuh zawng a awm a. Hetih lai atang hian an ei leh in tur chhek khawlna atangin ei tur ruk chhuah te a ching em em a. An khaw pawn lamah chuan chem te hmanga sa peh leh thah mai mai te a ching bawk a ni. Kum 60 a niin a nau hmeichhia pahnih fa atana lak ve tho te chu a bei bawk a. Mipat hmeichhiatna lam hawi zawnga bei chu a ni lem lo a ni. Mahse an state-ah fahrah enkawlna hmunah a tleirawl hun chhung zawng hmang tura thawn a ni ta tho a ni. Kum 17 a niin jail a tang ta der mai a. Hei hi a chhan chu nula pakhat bag a ruk vang leh chu nula chu a hmai chem te a a thai thler sak vang niin an sawi a. A kum 19 na birthday a thla leh pek chiah kum 1981 November ni 16 ah chuan hmeichhia a pawng sualna hmasa ber ni turin an then awm mai a mi Natalia an in lam pana a haw chu a pawng sual a. Chumi hnuah vawi engemaw zat vitin thi tuburin a kalsan ta a. Mak tak maiin he a beihna atang hian Natalia chu a dam chhuak lo a ni. Hemi hnuah a pawi khawih lehna hmasa ber chu kum 1982 June ni sarih niin car park na hmunah French nula pakhat Violet-i chu a pawng sual leh a. Chumi hnuah vawi tam tak vitin a rek bawk a. Ani pawh hi thi turin a kalsan ve leh a. Mahse mak takin ani pawh hi a dam chhuak leh ta hlauh mai a ni. Police hnenah report nghal niin police te chuan Guy-a chu an man a. Thla 18 chhung jail a tang a. Kum 1984 kum tir lamah chhuah zalen niin Mahse a chhuah hnu lawk hian car park na hmunah tho hmeichhe pakhat Pascal-i chu a pawngsual hnuah a vit leh a. Ani pawh hi engtin tin emaw a tlan chhuak a, police hnenah a kal ta nghal a. Hemi ni tlai lamah hian Guy chu man leh niin hemi tum hi chuan court ah chuan Guy-a chu pawn lama a awm anih chuan hmeichhe tan a hlauhawm avangin kum sawm chhung tang turin chung thu an rel sak ta a. A zel tan chhung hian a nungchang a that em avangin court chuan chhun lamah chuan pawn chhuah a phal sak a. Mahse zan lamah jail-ah chuan a rawn let leh ziah a ngai thung a ni. Mahse kum 1991 January ni 24 tlaiah chuan Guy chu a rawn in report ta hauh lo mai a. In report chu sawi loh, Paris lamah a lo zin ta daih mai a, chutah chuan nula pakhat a hmel duh zawng tak mai, a han en ringawt pawh a amah hip em em mai tu, a hming Pascal Esquivel kum 19 chauh a upa, Sorbonne-a zirlai rawn kal chhuk mek chu a hmu a, a zui ru ta a. An inthlengin a zui ru a, a kawngkhar hma lam a thlenin a samah a ṭham a, a nghawngah chuan chem tein a ti nghal bawk. Inchhungah luhpuiin a pawng sual a, a pawng sual hnuah a nghawngah chuan zaiin a thi lai chu ngawi rengin a thlir a. Kar khat vel a liam hnu chuan Guy chu jail-ah chuan a let leh ta a, mahse engmah chanchin an la hriat lo vangin tha takin an lo khung ve mai bawk a. A kum leh ah chuan chhuah zalen a ni ta a ni. A chhuah atanga ni 18 lek, kum 1992 April ni 22 ah Perez nula Elena chu a bei leh ta a. Ani pawh hi vanneih thlak takin a tlan chhuak thei hram a ni. Police te hnenah Elena chuan report in Guy chu man a ni leh ta a, jail ah khung a ni leh ta a ni. Kum 1993 kum tawp lamah chuan mak tak maiin French authority te chuan Guy chu a awmna ngaiah a lo sei lenna hmuna let leh an rem ti ta mai a. Tichuan kum 1994 January ni sarihah chuan Guy chuan kum 27 upa Catherine Rock chu lei hnuai car park-na hmunah a pawng sual a, a pawng sual hnuah a that zui nghal bawk a ni. Ni ruk hnu lekah French radio host Annie chu ama in kawtah pawng sualin a that leh bawk a. Chumi hnu chuan Guy chuan a tual thahna chu thla sawm zet a chawlhsan a. Mahse November ni kua kum 1994 ah chuan lei hnuai garage-ah kum 22 upa Elena Franklin chu pawngsualin a that zui leh nghal a. A thla leh mai, December ni 10, 1994 ah chuan Dutch architect kum 33 a upa Agnes Nijkamp chu ama chenna inah a pawngsual a, a that leh bawk a ni. Hemi tum hian media te chuan tual thah thu chu East Paris ah an report ta a ni. Kum 1995 June thla ah Guy chuan hmeichhe dang Elizabeth Ortega khawih a tum leh a, midang ang thovin a pawngsual hnua thah a tum leh ta a ni. Mahse eng eng emaw sawia rei tak an inbiak hnuah a pawngsual hmain Elizabeth-i hi eng tin tin emaw chhuat atangin tukverhah a lawn liam a, a tlan chhuak leh thei ta hram a ni. Police hnenah kalin beih a nih thu chu a va report ta a, Police te chuan thlalak hrang hrang an lo entir a. Mahse Elizabeth-i chuan amah beitu ber Guy-a hmel chu a hre hrang thei ta tlat lo mai a, bawhzui dan vak an hre ta lo va ni. Ni rei vak lo hnu, July ni riat kum 1995 ah chuan Guy chuan hmeichhe pakhat, Helena Drinking kum 27 upa chu tlai lama zanri eia a chhuak a haw leh chu ama inah pawng sualin a that leh ta a. A tisa chakna leh a tual thah chakna chu amah ngei pawhin a thunun zo lo a ni ber tawh mai. Kar rei lo te liam hnuah Paris-ah bawk French nula pakhat, Melanie chu a pawng sual leh ta a. Hetah zet hi chuan Paris lam media te chuan police te hnenah misual chu man turin an nawr nasa ta em em a. Mahse police te chuan an man thei ta chuang lo va. Chu thu chuan ram chhung mipuite chu a ti ral ri ta em em mai a. Journalist te pawhin thuneitu lam an nawr nasa hle a, serial killer a nih ngei ringin chhui chhuah vat an phut a ni. Tichuan police te chuan Elena Franklin-i te thenawm chu Elena thihna atanga thla 23 zet a liam hnuah thu an han zawt ve leh hnuhnawh a. Mahse hriat belh vak erawh an nei thei chuang lo a ni. A dam chhuak Elizabeth Ortega ber lahin a hmel chiang taka sawi theih a neih si loh avangin Police te tan man chat tur a hriat theih bik lo a ni. Mahse kum 1997 ah chuan Lady Diana thihna avangin chu case lamah chuan thuneitu lam an insawr bing nasat avangin serial killer case lam chu an buaipui leh hman ta meuh lo a ni. Hei vang tak hian Guy pawh a huang tau phah leh ta a, kum 1997 September ni 23 ah Guy chuan lehkha zirlai Magali Zarate kum 19 chauh upa chu a lo that leh ta a. Hemi tum hian a chenna inah Guy chu a lut ru a, Magali hnathawk tlai lama a haw chu Guy chuan pawng sualin a lo that leh ta a ni. Magali hi a bialpa nen an khawsa dun mek a, Favang vela inneih mai tum tawh an ni a, an wardrobe-ah pawh an inneih thuamhnaw tur an dah tha sa vek tawh nghe nghe a ni. Ninga hnu lekah Guy chuan French nu pakhat chu a inkailawnah a pawng sual leh a, mahse vanneihthlak takin he nu hi a tlan chhuak thei hram a ni. Thla khat pawh tling lo, November ni 16 1997-ah Guy chuan kum 25 upa Estela Meki inah lutin a pawngsual hnuah a that leh ta a ni. Police te chuan tih tak zetin chu case chu an han chhui zui tan ta a. Chu case chu hmun hrang hranga hmeichhe dang pawngsual leh thahna te nen chuan a inzawm theih dan te an chhui chho zel a. Chu serial killer chanchin chuan Paris mipuite beng thlengin Tu pawh chuan an hlau em em vek tawh mai a ni. Guy hi French criminal history ah chuan misual an zawn nasat ber leh boruak nei lian ber a ni hial a ni. Tichuan kum 1998 March ni 27 ah chuan Guy chu Monomat-a a awm lai police te chuan an va man ta a. Criminal scene hrang hrang pali laia dna an hmuh leh Guy-a dna chu a lo inmil ta hlauh mai a. Heng pali zinga pakhat hi chuan pawngsual a tawk lo thung a ni. Heng bakah hian police ten an dawpna atangin Guy chuan midang pathum lai a pawngsuala a thah thu te chu a sawi chhuak bawk a. Tichuan police custody-ah dah a ni ta a. Mahse kum 2000 December thla trial an neih hma kar rei lo te a la awm tihah chuan Guy chu a tanpui midang pathum te nen tlan chhuah an tum a. Bar chu tih chhiat an lo tum mek laiin jail vengtu in a va hmu ta hlauh a, an man chhuak ta a ni. Trial an neih hma chuan Guy chu psychiatrist hnenah hruai a ni a. Psychiatrist chuan Guy chu rilru lamah chian tawk lohna a nei tih a puang ta a. Guy chu kum eng emaw zat mumal taka enkawlna a dawn loh bakah a mamawh tak hmangaihna leh hriatthiamna a dawn loh vang te, jail bang te a zut ve thin mahse an chhuah zalen apiangin khawlai vela enkawltu tur awm lo leh pawisa pawh nei lova a vavai thin em avang te bakah a pa nihna dik tak hriat chakna chuan a rilruah thinrimna leh thil nasa taka ngaihtuahna a neih tir a, chu chuan stress a neih tir niin an sawi a. Trial neih hma hian Guy-a birth certificate original chu pho chhuah a ni ta a. Tichuan, chuta tang chuan Guy chuan a pa hming leh eng hnam nge a nih tih te chu a hre thei ta a ni. A pa chu USA a mi a ni tih te a hriat chuan amah leh amah chu inrintawkna leh hlu ve nia inhriatna te a neih tir phah ve a ni. March ni 19 kum 2001 thawhtan ni ah chuan trial neih tan a ni ta a. Trial neih hi media lam pawhin an ngaihven hle a, an awm kim hle a ni. Mi pali, Gaia pawngsual leh sawisak lo tawk tawh dam chhuak leh a then chu an chhungte an ni bawk a. Hei bakah hian nu anga a lo en ve thin, Catholic kohhrana mi, amah fa atana la tu Kum 71 mi tiamin thuhretu 50 zet koh chhuah an nih bakah prosecutor te chuan Guy-a dna leh victim te a dna an hmuh inmil te chu an pho chhuak bawk a. Guy chuan charge siam sak lo hram turin khawngaihna a ngen bakah a hmaa police te hnena a lo inpuan tawhna te pawh chu a thu chu a zuk leh ta daih mai a. Niriat zet Guy-a chung thu chu an rel hnuah Guy chuan chiang takin mi pali a thahna thuah chuan pha buai lovin a inpuang ta nge nge a. Chungte chu Elena Franklin-i kum 1995 kuma a thah te, Magali Zarate kum 1997 leh Estela Mack-i kum 1997 a thah tak chhungte lakah chuan ngaihdam a dil bawk a ni. Tichuan kum 2001, April ni nga Nilaithawhtan ni-ah Guy chu kum 38 mi niin thiam loh chantir a ni a, dam chhung lung in tang tura a chung thu rel a ni a. A jail tan atanga kum 22 hnuah parole a chhuah phalsak a ni dawn a ni. A awmzia chu Paris mite chuan kum 2023 ah chuan an kawtthler velah Guy chu an hmu leh tawh mai thei tihna a nih chu. Awle, tun tum atan chuan kha tih zawng kha ni leh phawt se la, video leh pekah kan inhmu leh theuh dawn nia. Hun hman nuam vek ule.